ka hria. Nizan kha hruaitu zawng tak ten ding tura min tih hun a nia amaherawhchu a hminga lo lakna nei ve kan nih vangin kan pute thu nghakin kan awm a, kal thei lo a. Chuan kan sawi duh hmasa ber chu Pathian khawngaihna avangin ti laia inhma ka ding thei ka lo em em a. Tin, a fiamthu zawng ti tak zawng bawk si kan sawi duh lawk chu kum 25 ang ber rilru kan putna chhan chu Pathian khawngaihna avangin ei tur leh ei lo tur kan ti ve ta hi niin ka hria a. Chu chu yma hi kan mamawh hle ka hria chu chu kan ram chhan nan leh Khawtlang chhan nan hian a pawimawh a tih kha kan sawi duh hmasa vek a ni. Hei nichina kan hruaitu zawng tak kan senior in a rawn sawi te kha chu a tiang chi kha chuan sawi dawn lem lo a. Nichina sangha lian tak mai a rawn khai kha kan hruaitu fel tak tak te nena bul kan tan atanga lo rah chu a tiang kan hmuh kha chu ka lo khawp mai a. A bul chu tu kan han ni ve tak a tiang kan han ruahman a, khawtlangin kan za a. Tiang khan an lo awm ta kha a nia. Ran suai me eh committee ringawtin kan khawi lian thei lo a, eh kan ti him thei bawk lo a, khawtlang mipuite kan tanrualna vang a ni tih kha mipuite pawn uai maiin an humhalh ni lovin khawtlangin kan humhalh tih kha kan rilru ei pu thar ila kan inhria. Hruaituten ah. Nakin atan tia kan ve a, kan ve ngawih ngawih aiin ih ru ru ang maiin a neitu lo ang mai mipui kan han che thin hi ih hei chu mawlna a liau liau vang a ni tih te kha kan sawi duh a, tur vanga kan mawl bik tihna ni loin ih chuan ih ka ngaihpawimawh ber chu ni chu ka sawi tak kha hriselna Hriselna hi thalai te kan ngaihpawimawh loh chuan eng ang pawn hausa mai ila awmzia awm dawn lo va, chuvang ei tur leh ei lo tura hi kan hriselna turah chuan kan hre vek a. Hei Pathian khawngaihna avangin hei kan kum thuah chuan 60 te kan lo bangkai ve tawh a, amaherawhchu Engvangin nge leirawh ho bulah anmahni rual anga ka rilru leh ka taksa te ka inhman ve thin tih te kan ngaihtuah hian Pathian khawngaihna avangin hriselna tha ka neihna chu ei tur leh ei lo tur ka ei thin, ka insum ve thin hi niin ka hre ber a, Pathianin mal min sawmsak tlat a ni chu chu hei an sawi thui ve ta lawk ila pakhat chiah. Keimahni hna kawngah hian hei kan mahni hnuai hnunga a hming a hlawh la ve pawh ni ila ih kan naute ti ve mai ang tiang te han tih hleih thei lo lai pawn kum 60 val hi bahah te kan la rawn ve zak zak a, engtinge ih ka la lawm ka tih chuan Pathian malsawmna liau liau tin ei tur leh ei loh tur ka ei vangin Pathian mal min sawm tih hi ka chiang em em a. Pathian hian ka chungah i malsawmna i min hur bik a mawni aw te ka ti thin a, hriselna kawngah hian amah chu chutiang te kan tih theih tlanna tur chuan ka fel vang a ni lo a, ka chhuah na te leh ka ti lohna chu in hre vek a, ti tur leh tur lo ei leh ei lo tur kan ei kha Pathian hianin a lo hre reng a, kan tana tha lo hi ei lo tur leh in lo tur a min tih hi kan tih loh mai khan mal min lo sawm mai a ni. Chu chu kan ram kan chhanna tur a ni a, Chawnpui Mizoram a damna tur chuan kan thalai zawng zawng te leh nu leh pa ten ei leh in, ei lo tur leh ei tur leh kan ramin a ngeih loh thil tha lo kan hruaitu ten kan ram tan a tha lo ti lo tur a tih tih loh mai kan ram kan chhanna chu Pathian chu chiang sa a ni a, chu chu Pathian khawngaihna avanga a tanpuina kan dawn dawn chuan Chulai nuna chu kan nei mai chu ni tih te kha kan sawi ve lawk duh a ni e, ka lawm e.